Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ka channel te mi lo subscribe sak a, like, share leh comment te mi lo pek sak theuh turin kan sawm cheu a ni. Burma ram lirnghing chuan harsatna thlen chho tan dawn chauh a, mihring thi zat hi sangkhat zaruk sawmriat an tling chho tawh a. The New York Times in report a pek danin sipai lam hian internet an shut down zing hle a, hmun chengker lai leh khawte deuh atang tein information lamah harsatna tam tak a thlen a. He chhiatna hi ralkhat atanga hriat mai aiin a nasa zawk a ni tiin Mitthi pawh hi sing khat a tling chho hial dawn niin an sawi bawk. Heti khawpa chhiatna thleng chung hian Myanmar Air Force te chuan Panmaw khawpuia inkulh mek KIA tanhmun thenkhat an bawm a ni tiin NUG lam chuan report an pe a. NUG hian lianghing vang hian chawlhkar hnih chhung operation an chawlhsan tur thu an pawng ve thung. Burma leh a chhehvel Southeast Asia hian kum zahnih kal ta chhung khan lirnghing vawi tam tak a lo thleng tawh a, magnitude 7.7 chung lam chu vawi thum chiah a la thleng a ni tiin an sawi. Sorkar hrang hrangin tanpuina an thawn lut mek zel a, hetih lai hian India pawhin ei tur damdawi leh blanket bakah rescue team te a tia lut tawh a, buaina in a chim hneh tawh teh reng nen Yangon leh Bangkok ah chuan lian nasa zawk ngiang leh tur angin thu a thang zui leh mek bawk a, he thu thang avang hian mahni in lum pawh luah ngam lo in mi tam tak khawlai leh hmun awl ah te an inkulh nghek nghuk mai a, mithiamte chhut dan chuan Burma chhim leh hmar zawng Burma chhim leh hmar zawng hian a lai takah lirnghing kawng hi a kal a ni tiin an sawi a, tun hmain Pekhu ah pawh na takin a lo nghing tawh a, mak ang reng tak mai chu Epic Centre Mandalay atanga kem sangkhat 340 vela hla Bangkok khawpui hlauhawm tham taka a sawi tel ve chiam hi a ni. March ni 28 a Myanmar rama lirnghing thleng chuan a chhehvel Thailand ram chhung thlengin chhiatna nasa tak a thlen a. Burma ram Sanaa chhun dar 12 leh minute 50 vel khan Myanmar ram Sagaing region-ah lirna tak nghing chuan a chhehvel Thailand ram thlengin a sawi nasa hle. He lirnghing hian thil tam tak tichhiain inchim karah mi tam tak an tang mek a, mihring thi leh hliam dinhmun hriat theih a la ni chiah lo a ni. He lirnghing hi 7.7 magnitude laia na niin United States Geological Survey chuan an tarlang a, a epicenter chu Sagaing City atanga Kem 80 vel laia hla niin Naypyidaw atanga kem 250 vel a hla a ni. 7.7 magnitude a na lir a nghin hnu hian a nawn lehna aftershock chu 6.8 zeta na niin a rawn nghing leh a. He lir nghing hian Thailand ram hmar lam pawh a nghawrna hle a, Bangkok-a metro leh rail service zawng zawng te tihtawp lai lawk niin China ram chhung Yunnan province pawh he lirnghing hian a nghawr phak a, rail leh metro service tihtawp lai lawk a nih thu Beijing Quake Agency chuan an tarlang a. Kolkata leh Manipur lamah pawh na vak loin he lirnghing hi hriat a nih thu an sawi bawk a ni. Myanmar leh Thailand lama lirnghing rapthlak 7.7 magnitude a na a thlen hnu lawkah March ni 30 khan Pacific Island bula awm Tonga ramah 7.1 magnitude a nain lir a nghing a. Epicenter atanga kem 300 huam chhungah tsunami na tak thleng thei dinhmunah a ding mek a, tuipui kam hmun hniam lama awmte chu hmun sang zawkah insawn tura hriattirna pek an ni a. Tonga ramah hian thliar kar 71 zet awmin mihring pawh nuai khat vel an awm nia tarlan a ni a. Thliar kar lian ber Tonga Tapu-ah an tam ber a, Australia khawchhakah Australia khawchhak tuipui kam atanga kem 350 velah Tonga hi a awm a. Tonga hi tlangkang leh lirnghing thlen tamna hmun Ring of Fire chhunga awm niin Tonga lirnghing hi lei chung kem 10 vela thuk atanga intan a nih thu US Geological Survey chuan a tarlang bawk a ni. Khawvel hmun hrang hrangah tunlai hian indona a awm chho mawlh mawlh mai a, Russia leh Ukraine te kum thum ai tam indo tawhin tun hun thleng hianin indona hi an la kalpui a ni a. Israel leh Hamas te indoin anni hianin kum khat chuang indona an kalpui tawh a, tunah hian indona thar thawh leh niin Israel chuan a hmaia nasa zawkin Hamas ho hi a bei chho leh tan mek a, chutih lai chuan Hezbollah nen Israel hi an inbei bawk a, Houthi hoin khatiang khanin Israel chu a kha tawkin a rawn bei ve reng bawk a ni a. Tunah hian US in Houthi chu beiin chhut chau tumin an suasam leh tan mek bawk a ni a. North Korea lamin a kha tawkin nuclear ralthuam hlawm pui pui an rawn test a, an bul hnai vela ram hrang hrang te an rum thai vel mek a ni a. Mithiam ten an sawi dan chuan Lirnghing hian kawng a nei a, khawvel hmun hrang hrangah hian chung hmun te chu sensitive zone tiin chung sensitive zone an sawi zingah chuan Mizoram ngei pawh hi kan tel a ni a. Mizoram chu kan hriat theuh angin tlang ram a ni a, kan insak dan hi inhnaih te te in chhawng sang tak takin kan sa thin a, kan insakna hmun hi a tlangpuiin a lei a lo nghet lo bawk nen kan hma lam hunah hian engtik lai pawh heng lirnghing rap thlak tak hi tawk ve thei reng kan nih avang hian eng anga nasa in nge heng te hi kan tawrh anga eng anga nasa in nge heng te hi lo thleng dawn a eng ang takin nge Mizoram hi rawn chhuahsam ve ang tih hi rilruah ah ngaihtuahna a ti thui khawp mai a. Heng ralthuam hlawm tak tak khawvel ram hrang hrangina an test a, an inrum theihna leh hetiang hmanga an inbeihna avang hian heng tuna lianghing nasa tak rawn awm te pawh hi a hrinchhuah a ni thei mai ang em tih kha rilruah a lo awm a, thlirtu ten comment ah kan ngaihdan te sawi theuh kan tum dawn nia.